clear tu te chibele vekule hole tu truma chuan kumsang hi som ni palian ti chua film na tharla angreng tak mai bola ti chu kan clear ho vele donani truck nuwa hian misul then ka chu chuangin police lam hoin SLR chu hanlo clear chiam maya police te po chuan an kap let vereng bok chu motora chuan misul rual chuan dam doyan pura chu thil chu police te chuan an sher khio mai ne police te chu chulai bial veng tu SP Diana chu na howa misul te chuan Diana chu aron ka fu tlat mai ma se SP chu beidong mai lovin misul te chu akap leta balu chu suleng chum chumin truck driver le asira mi chu akap lum theita ne chu truck chuan kong sira lungan da te chu suin ading theita rama chutia truck adin ta ga chuan police te chuan truck chunga mi chuang te chu ron manin damdoi te po chu hanon man ta vek mai chu damdoi chu atam thamin chu tiang za ta tam chu India ram khoi la ya ma an laman ngai lova SP Diana chu aman masaberani chu rui lo chu vaibel che sang khat man zet ania anei tu te chu sika gang ni in an ho tu pa asu le a unau pa ni thari te chuan an ui khopang le lama chuan farha chom na in na lo langa chulayan ho tu te chuan joy ti chuan zong joy tu chu an ho tu nu chuan atuk lama amaron tlo tu ron kaldon thu alo thil meka joy ti chuan chung kwa nei lo ni in nain ngaya chutianga ron tlo tu tur an soitamai chu mak ati em mai ani chu mini chuan zel tang rap thlak zet mai chu zel atang chu na ron chuak dona achung cha chu tang zinga putar pakhat chu na lo soi a hla om ema wangin sai rot thaka ni mai om moi ani thu soya asam chol leng ina avuak po chu thi na tham mani hial ome a ming ringot po tuai rai na tham mania a mel mani chu ha cha kom lo tak zet a ming chu tu dang ni loin bola ani SP Diana le anau te chuan cocaine khor sang khat man zet mai chu han lo thuk ruwa abana an ka hlima wang chun anau te chuan chol turin an pi chun ti ma se ani chuan nasatlia angaya anha chu chol sana tum reng lo le lama chuan gang leader asu chu halo langa abal mel he damdoi chu han nim ruin vaila malo lang zuya heiro kan katang anzinga chuan police lam tang ronak chu om veya ma se gang ho chuan tungia ni an revelo an cocaine bawa wang chuan misul te chu han thina rim hlemaya cocaine rual chuan an ho tu pa ni thari chu an man boxi chutiang ani wang chuan an mirin hlek zong te chu asu chuan a soi sak rep maya chutia anaute halo soi sak chiam lai chuan devra santi mai NCB officer sual zet mai chuan ani chu haron beta a cocaine chu police hoin an man ti aron rila anda na mun po asia ti te ron soin a omna haril chuan an cocaine chu in sempuya aron soma asu po chuan chutianga ron sil tu anom taka chuan poya lo tilem lo devras chuan nangmani zinga khan en thatu an omania lo in fei aro hatia chutian mani zinga phatsan tu wa omti asia taka chuan asu chu hathinarim mer le tu chunga ni yang tin na hoi kul vela chuti lai chuan ronak chuan SP Diana nena chuan athil hriat te chu halo hril le meka chutia phone ano in biak lai chuan ronak chu asu chuan aron panta masevane thla takin ronak chu amirin zong takani wang chuan asu chuan a ring hlel ngam lova anin biak na po chu harselo ani asu ron lang ti hriat chuan SP po chu angoi tadai maya devras chuan asu mong chu ron hiatin sumdon puya chuan aron soma an cocaine dana haremio boxi asu tan chun biak chiat le thei ani big low asu chuan thil thlen dan chu anaw buran hena chuan a hrila bura chu asua kit rinom tak mai ania in sual po thiamin achak po chak le thil ti dan turte hain ruam hana vela lelama chuan Lalgans police station na lo langa chita chuan constable pakhat chu haron chuk chupa chu transfer ni in Chulai police station a chuan aron zomdona a ming chu constable ia da fani police station chunga chuan zirlai pathum hi zuan ruya wangin man ania Yedaf po chu police station a chuan ron lutin police pakhat lom nena chuan a ron in report chu police lom sa chuan chulai mun chu misualte tam tak omna hani thu alo hrila pase constable Yedaf chuan kumsom li chuan ka thok towa enga ma kangai te chiam hlei ne malo then mai
chutia joining report alo pek vel lai chuan meichhia pakhat lano pan hmel takhi haron lut velea zirlai lo omte thian nu chu ani ngei mele meichhia chuan pakhat chu haron beng pop maya police lo om chuan helai chu police station ania kutin thana chi ani lo ti naron khap meichhia chuan zirlai ania khongai takin min chu sagro ka pu ti naron ngen saka I unaute emni dia zo chuan anni pani chuan ani chia lo ti na lo chang rula an pani chuan chu local leirol chu han ngai zong ni nge hian alanga chut leirol te chuan a thian te chu ngai dam maron dil sak lom mai an thian pa pakhat birthday an loma wangin kholaya music and playa han lo lam vel alo ni chu wang chun police ten khom khesin an mana officer danglon thlen huna an case chu ngai tu thei aniang tin constable chu na lo hrila zirlai te chu ngak tura ti ni in an lo thul hle mai zirlai pani chuan meichhia hena chuan an hmangai thu an lo hrit ve a meichhia ero aril ru a ha mel hle chuti lai chun officer Devras chuan ASI Deep Singh chu haron bia thilti tura ron hril Deep Singh la chu poisa du em mai ani wangin Devras a thu soite chu halo pom mi maya SP Diana po police ho in mu khom na alo tel to a chulai hmuna chuan an IG Jayan Malik chu han thla don ani chu wang chuan police te chuan barakhana an neya zu an indon police motora tang pakhat chu engwanga tang nge tin SI pakhat chu SP Diana chu na zota SI chuan alu lul ro lutuka ka zona chang thalowa ka kol ri mai ani tin ro changa SP chu na en liam ve mai SI po chuan nakin loka ka chu vele mayang alo tia chumin huwa chuan bike chu ron thlengin Deep Singh chuan damdoi chu hawalama chuta chuan rohipnol chu homin police ho in tura an pol donani SP nena chuan IGP Jayan Malik chuan a thilti thata wangin lom thu lo hrila amai ro chu midang te chu hril tamlo turin na cha thung SP po chuan Lalganj police station a anda thule chu police station chu arinom tok thu lo hril ve boka tuman an lak chu thei aring lo ani IGP chuan Whiskey chu in ve tura ti chuan SP Diana chuan hliam ka tura antibiotic kala boxi zu ka in lowang etin ama chia chuan zu in lova kota an chin fel ma chu an cocaine man chu mi puishia ta puanzar lo turin IGP chuan a cha IGP chuan a pension don to wangin anaute ho chu fuina thu alo cha ani chuan an bula khosak chu nuamati zete soin chutia hlim taka thu a soi vel lai chuan police then kha chu an tluta phak mai until in tura chuan Deep Singh chuan rohipnol chu halo pola chu wang chuan ni khor heroin police ho chu an letta top mai ni police officer somli zet mai chu na thok thei lowa siam anita Deep Singh po chu atlu der ve junghal SP Diana chuan makat hlea IG Jayan Malik chuan thil thlen dan chu SP hena chuan hririn kan thil ina han turan telani chu wang chuan nang chu film kurla tuma reng su atia thu tamero chu soizu man lo police dang te phone atum chu IGP chu na phal saklova an ha tho top na ber tur ani waina thu chu zom shram turin SP hena chuan IGP chu na ngen boxi chu wang chuan SP chuan tuma hril ngam talova chuti line asu chuan police officer panga an cocaine om na hriate chu mun khata an om vek ti hreta chuti line bura chuan nithari chu a om na an hrialo thu asun hena chu na ron hrille SP chuan doctor chu hawa phone a thil thlen dan a hrila ani chuan darkari chunga enkol na kan pek man lo chuan an thimai the ania chu wang chuan ron man mo puila namdoi na ron hruai ro tin SP chu haron shilta SP po ma ang hle ti chuan truck khal tu tur chu ha zong kuala chulai vela chuan truck khal thiam anom lo ACM ho hena chuan tunge khal thiam tin awa zot le ani la chuan an khal thiam lo ti soin an driver chu zuai na wangina chat thlatel ve dai tian lo hrila nu thlan tur dang anei lo motora tang pakhat kha hawa bia chupala chuan channa alo penem vak lem lo le ngal chuatura cha bia zon kual lai chuan ani chuan ol sam te in an thlunna chu halo phel mai boxia chupa chuan motor chu akhal thiama ma se akhal sak don ti a soilem lo chutin in yalvel nuwa chuan bola chuan SB hena chuan phone chu pein mechi pakhat chu hawa biak tira zela an ho tu nu chuan anung changa thata wangin ani chu an chu ato ti aron soya thilti sualeng ma anei lo ti aron silbok chutianga engma ti sualo an man ringot mai chu SP chu na hret hiam lo hlea jail warden chuan
ani khan kum som chuang afanu wa muto lowa afanu mu tumaron chu kani kha tin thil thlen dan chu ron hril chianga afanu chu laknawa nu cham en kol na omti aron soiboka ani chu lo ti buelo turin aron ngen sak bok mase SB chuan kathu hi an hialani chuan police somli hi an thidona amo phurnai langa minni tin chu warden chu hawoleta warden chuan bola chu ron ngenin bola ero chuan hetianga hian khongai takin login rol chu alo ti si bola chu akaliam trap towa amero chu SB Diana chuan ifanu hena chuan lo hrilang che nangma mutura karon kalawang hian fahra tam tak kasiam belani ron tila heng police te hi an boral chuan an fa te fahrain an omdon ti hriang che ti na vauleta chuta zet zong bola po ading ta chat mai lo thei lo in SB chu apui ngai ta ne ti chuan chung lai om vete chuan traka chuan police ho chu han thiar lut ta sup maya chutia midang in nan tho sup lai chuan bola chuan ar tammang kheng mai chu halo ei mi mai ar pum som li don lai mai chu ani chu na lo mai zo vek maya mukbang channel chu siam sela chuan million view anei rang view ome chuti lai chuan anom na lampan chuan misual oma za chuan ron kalti reang shelowa chuti line defras chuan truck kalna turo mang chu halo chui kuala anaute chu lo tir zel bola vethung chuan arsa chu akei sen su maya vairama ar murgi nge mai khani vai zongin ala no lutukanga achiap ngeyang chutiang vel chu akei sen su mai donania al nal pual mai theni police jingami deep sing po chu mi te chuan traka chuan lord veboga ani chuan rohip nol chu intel velova ma se ni khoreloi nom derani an rule chun kachi po chu ron kalve dona ani chuan mabrin chu du chialova SB Diana ero chuan mabrin chu atha ti si kachi chuan zana nia kan bo palange halo tia anin nial le deuri kachi chuan kong riat mel em awang chuan an hruai ve ta chutian tlan lai chuan a hnunga lo chuang ve deep sing chuan phone chu mangin defras nena chuan an kalna chin zong chu halo hril zela chutiang turatan poa ani chuan ni khorkhelo derkha halo ni poisa du luata an department baka athien te chu hral po poitilem lova defras chuan khata khan lo om charger la katan chun watchman in mai poisa tam taka peng che tin a thlema hawau ti bok ani chuna pu thu chu oi lo ngam ngang lo ani SB chuan Lalgans police station chu wa bia police station lo duty chuan naktu ka CM lo kaldona ka in dai lon lo hle maya backup chu kan ko theilo wanga lo ti ma se SB chuan ka thu ang khan lo ti mai ro halo ti sia in thiante atam theyang ber lo in khom ro hatia chuti line asu po chuan poisa tam mangkeng mai chu anaute ho ma chuan ronda a chengmak ta duai za zet mai ani hi traka mi pangan omdona chu ho chu anung chuin ka du ani ron manula heng poisa te ka pe vekang chu hatia misual then ka chu bike in ron zui chu ngal misual tam tak chu SB Diana le anaute ho lo dang tur chu nai lo in buat saya anzinga CID mi runak po khala telvezel anron kalna mun chu misual te chuan an thui theya chuti mek lai chun fahra chom nai na chuan joiti chu a phur leya amu hil lei theilo ani achan po tuin nge ron tlo do na hrelowa chungku anei a helo kan ti to kha tuin nge ron tlo do nang le tin ain ngai tu tluta aril ruwa thil dang renga lut theilowa amu lei theilo a thien nu nen chuan an ti sep sepa joiti chuan atuka ama ron tlo tuina a mu huna chuan thomno thar haw ve nge chu chak leya a thomno te chu a thian nu nen chuan an envela a thomno moi ti tak mai chu halo la thler zui le ngal aril ruwa ha ve mel re hle mai chuti la chuan police te po chuan an thenom police station lam chu lo phone in anni ho po chu han lo buai ve hle maya IGP thana lama police tam takan kala chu ho la chu ni kho heloin an om vek box si misual tam tak ma chon an ngai bok nen police ho chu han tal buai ta hle mai ani an lau thong hle mai box sia chuti angani ta kha chuan Lalgans police station a uniform halai ho zong chu arukin in lampanin an hota diak maya asu gang te chu hanon kaldon tian hriat wangin an lo hlau em ani relote asu le buraba ka misual tam tak chu Lalgans police station lamakal turin aron chuak zui ngala bura chu asu chuan local velo turin atia phone call chu lo ngai chang turati in atuka chuan UP zong chu ulu takalo dap chu vek turin anaute chu thupe turin ati zui ani ronak chu motor chu khalin Lalgans police station lam chun panta chuti lai chuan SB Diana le bola te chu
kalna tur chung cha chuna loin niela an pathum zinga kongchin hreber kachi chun ron taringot mai kachi chuan velama chun kala thanga ti wangin anni chuan velam chu hanzo ta chuti lain Lalgans police station a chuan uniform ha pakhat manom tolo chuti police station a ruak taringot mai chu zirlai te chun makan ti em maya tang ho chuan zirlai te chu chabi ron petura tin anni chu chu turin an ron nge na an zingami pakhat chu ha vakal tra an zingami pakhat chu vakalin chabi chu awa peman trap tia chuan constable Yadav kharon langin chabi chu pelo turin ron tia chuti lai chuan SP Diana chuan police station chu haron phone ta constable Yadav chuan alo la tunge ni rehek lo le tunge ni tina han zot tonga SP Diana chu in soin tunge ani alo zot le ta ani chuan constable Yadav ani thule chulaya chuan an transfer awanga aron report lim hlol thu asoya uniform po halo thule silai po nei lo thu alo soi kongkhar te chu kal turin atia police uniform ha zong zong chu an tlan bo vek thu SP hena chuna hril zui SP chuan I duty ti halang uniform hala khalai khan lo duty ang che tia constable Yadav chuan api thu chu oi hle tuna khan midang an om vem tia zo chuan zirlai palian om thu chu hrila chutian ni an lo in biak la chuan kachi chuan zu chu la ruzal zala ma se in ma chuan bola chuan lo in sak zai mai bola le kachi chu ain kong ngei don hle ani hian alang churi lai chuan deep sing po chu lo har le to in an kalna chin chu apu de pras hena chuan lo report zu azu maya constable Yadav chuan police station gate pui chu hawa khara akal zon huwa chuan zirlai de chu hawa ma chon zui zirlai de phone chu SP chuan lak sak tura ti wang chuan a phone nei om chun me che phone chu Yadav chu na lak saka kongkhar te chu khar veka tu verde po chu kal vek turin SP chu na ron tia zirlai te chu Yadav a pui tur po chuan a ron ti boka Yadav po chuan pui turang en ta ka chuan zirlai te chuan an pui ve ta ni tu verle kongkhar te chu tirinom turin in chunga bungro rit thok tak te chu han choisona tu verle kongkhar bula te chuan an da zel mai zirlai te chuan an thil ti chu thil thra ni tin hriata wangin constable Yadav chu an tran pui char maya an case chung chang po chu an ngai tu buai to lo nu chamin kha halo lang lea veng tu pa chuan movie alo ena joiti thian nu chuan chu pa hena chuan phone man na ron dila ma se chu tiang huna chuan na pangte chu chuwa phal lo an ni wangin veng tu pa chuan alo phal sak lo joiti chuan amaron kan tu tur chu tunge ni hriat chaka wangin chu pa chu va bek tlona phone manga tunge ni va zo an dua ma se veng tu pa chuan an ni chu muturin alo tir le zui chuti lai chuan kachin hena chuan bola chuan zela kum som chuang zet atan thu chu hasoya kachi chuan chuti ani chuan cell phone te po hi I hret hiam lowang a in hun lai le tun hun chu adang lam to don le sia tin mobile phone chung chang te chu halo soi puya sang ni malam chuan mobile phone om lowa sang ni som nulamai ro chuan mobile phone man tura tam to le si chutia ti pa chuan an tlan zela bola chuan a phone chu han en tirin mobile phone lo nei ve trat mai si kachin hena chuan bola chuan afanu kumsom chuang zet a mu to lo chu nu chamina muturina kaldon tu rila chuti lai tak chuan veng tu pa khan joiti te chu khonga in phone lo mantir joiti chuan a pa chu ron kola ma se a pa chuan tu mamin kol lowang halo ti wangin an lo du lo joiti chuan han kol non lea chuta chuan bola chuan alo lata afanu o hriata ka chuan Arnold ta chu Elsa chang ta dai mai tronzai reng a rel theilowa alunga chiani chuti lai tak chuan bikers gang ho chuan an ni chu han ron ti boita an chuan na chuan me al chun ron vom lu ta SP le kat chi chuan lo thel thuai mai joiti chuan apa o chu a hre man talova an buai ta bok nen joiti le pa chun in be thei talowani truck ke bina chuan me al chuan an ni chu ti buai hlea an thel lai mai bikers gang ho chuan an ni chu ron ti din an tuma ma se truck tlan lai chu tiang bike mai tan chuan engti han ti din rual ni hek lo le sai pui kal lai ui tang rualin an bau din theilo ang velani achung te chu an hala petrol bom te chu ron vom lutin achung chu kang hlu mai tiang ani ta ka chu Elsa po chu rambo a lo chang le ta SP chu bola chuan khaltirin ani chu chung lama chuna lora achung khu na chu li photanga ani ti hria bike te chu truck chunga ta chun ron thlok vel thin ma sela
bola tan chuan eng tham te vakan ni lova an ni ho chu alo nuai tril heu mai ni chung bikers rol ho chu an thlo san len tlak na sang ani maya bola gam cha chu an tan chuan ka pathi rang velani a thiam le a theina mangin a chung sang atang chun bike pakhata chun a zuang thla a zun thlak pa chun misual chu ak side kick moi khermai bola chuan Russia te ho ti theilo moi chu tin nal tak chun bike chu khal kul vela bike ha thlo fu mai chu na ti mu nom khermai Lalgans police station lama chuan asua gang ho chu haron thleng ta get chu lo in kalmio vaina ron lut thei ta hau lo chung lama mi te po an lo ma ang lea chu tian lut thei lo wang chuan get chu mi sul ho chuan bor lui mai sp hena chuan bola chuan din lo ka dila phone chu mangin aron phone tu chu han phone leta afanu chu bia ka duni ma se phone chu veng tu pa khana lo changa afanu chu muto veng tu pa chuan bola hena chuan apa chuini tak mo pa nei reng si enga tinge nu cham ina hian oma kha chen rong ngai ven lowa eng tin ngai om thei jok tina lo vin shrep ma chutia veng tu pa in pa nei reng sia ngai sak tu anei lo chu alo dem hle ti a hriat chuan bola chu aril ruan na hlea ni e zela atang miwa afanu chu ngai ven thei lo ani chu thil chu kachi chuan alo hril veka ma se bola chu aril ru adam thei chung lo police station lama chuan misual rual chu get lon limin ron luta afanu mutura kalaya police zuru iwang mai maya anun na chan huama abe ngai chu bola chuan a hrethiam lo hlea sb hena chuan a vui dewa sp la chuan police ho hi an thi vek chuan ifanu chu muthei big mi lo wang alo te bola chuan nangma ni ka pui cheu wang hian enge min pe ganga ti chuan sp chuan engza da chi tam ngai du tin lo zot leta bola chuan in ngai tuan a hun peturin sp chu deal chuti lai chuan misual te chuan police station a lu chuan lo tum na sa hlea chuti lai in veng tu pa chuan bola phone a chuan afanu thalak chu ron thon ve mek boka kachi chuan a hon dan a lo hril deep sing la chuan de fras nena anom na chin chu hello report ve zung boka chuti tlung takan tlan lai chuan an hmalama chuan geng ruling wa zat chuan ti buai tumin an lo lak ngak reng mai tractor pani chuan chen chu ron hnukin bola trak chu ti din an lo tum meka chen chu excela chuan tangin tractor pani chuan an man choi vu mai bola trak po chu hatlan thei bik lowa tractor pani nen chuan in nuk ta ne atu ve ma chutlan thei lowin hunang ma chen chu anin pota chutian loin po lai chuan misual rual sek tak te chu an hnung lama chuan aron ding tlar ta thup mai sbt kachi te bola te chuan angai na khelo fe mai chuan an thlir reng maya an hmalama chuan misual rual then khat keite te ne naron lang le cheu bok hnunglam le hmalama chuan thi na hlir ani maya sp le kachi chu han zam tak zet mai an hnunglam le hmalama mi te chuan an ruang hlom tu ni in chua chuti lai chuan bola chuan afanu ta na athil du chu lo soin pindan pakhata khumle fen om sela ka du tok mai hati chuba ka sikul thata ka admission tui bokila chu jong chu nang ka pui man che ni yang hatia amotora start chuan sp chuan engei ti do na tia bola chuan zela kum som ka om to ti chui hria abak katun manun eng mai hle ne mati sapa zela putar chuan bola chungchang chu lo soile in mishringa ni ti hi ain thei hil thri na lo ti bola chu truck atang chuan ron chukin mishringa ni ti chu in thei hil ta tak maya asam cholen kara mit menga chuan sara jam kal mai keite chuan chu munat lan chia bola chuan asada zepi khiang ten wei nge mai chu achala chuan hnoita misuron kal masaber chu tui ho ka lo chantira chutale aron kal masa piang mai chu an ru lo titliak rem rum mai ni atakta kan soi chuan in oilo palange chu wang chuan music hingai thlaila en mai ango
atopa chuan an hmalaman hotupa chu tlan chia bola chuan ron manin a kor phel turin ati anin sul nalama kora thlera wain chupa kor chu hak saka chuti line asule na te chuan kongkhar pui chu han lo ti cheve mek mase police station chunga chuan la lut thei chuang lo cheu zel chuang mi te chu asu te chuan an vau ku ka chung lama mi te chu lau le khurin an lo ding trap mai SP chuan constable yadav chu wa bia Lalgans police station hual thu chu SP chuan reveta video call in beturin SP chuan constable yadav chu tia lock up chu mi tenen chuan in bia ka duni SP chuan an mi le sa ten hena kokain chu police station a chuan awm lo thu sil turin atia an mi le sa te chu khoi lo sela an ni po chu an chu ve bokang tin an tiam tira miswal ruazing mi chu phone chu pein ani chuan asu chu wa bia an nau te chu an tin an lo chuan lock up mi te po chu an chu vek tur thu asu hena chuan a hrila asu chuan in rem na chu apom ti soi ngal SP chuan lock up atang te chu chua tur chuan constable yadav chu ron tia anin biak dana tang chuan asu chuan a unau pa ni thari chu police station a chuan omani ti hre thiam ta ni kokain po chu police station a chuan om ti asu chuan a hre reng to a SP chuan thila ti sual te u hle mai SP chuan in biak dan chu ngai tu le da thil dik lo omani ti hring constable yadav chu police station chu khar turin na ti le ta SP chuan ain biak dana tang chuan ni thari chu achunga chuna om ti asu ten an hre thiam ti a hria chuwang chu constable yadav ne na chuan lock up chu hongri lo turin a hril ngal an ming chu zot thau turin yadav chu tia nakina chuan ni thari chuan a ming chu soidu tatlat lo mai constable yadav chuan SP ne na chuan pakhat chuna soidu lo ti le abiru tlat ti avashila chuti line zir lai te chuan get chun lo hong teu mo le chuti line zir lai te chuan get chuan lo hong teu le bok SP chuan yadav chu tolhla turin a hrila maseni thari chuan a ngong aron rek man ni thari chu an chuani vai chuan sulna chu aletina pungdon ti SP chuan a hrechianga ni thari po chuan yadav chu ti nat nge yalo tum ve mek bok yadav chuan zirlai te chu get pu chu khar le hal turin atia ani po chuan an khara misul te chun ron lut man lo chia mai ni thari chuan zirlai pani te chu chabi chu peturin atia mase an ni chuan an pengam big lo chabi chu line petur ni om tak chuan an oma mase ni thari chuan constable yadav chu athla vele chuan chabi chu an lale thuta yadav chu tlal chuk theita ne chuti lai chuan geta chuan misul te chu ron lun tuma mase zirlai te chuan lo khar man si ni thari thin rim chu a au waka mase ti the nei lo chunglama chuan zirlai te le constable chu mang ang takin an lo thungui ngeya chuti lain bola chuan a thalak chu download in SP hena fanu thalak chu lo en tir ve bok mase thalak chu group thalak ani mio vaina fanu chu tu bernge chu hre chuang lowa kan thlen ma lei hre ma ni mai tin ikal le photang u tin motora chuan SP chu lon ta chuti lain bura hena chuan deep sing chuan truck driver chu mila om takani thule midang te point an chel lo hle thu hawa hrila bura chuan tunge mingati chuan deep sing chuan a hriat lo thuina lo chang bola chuan in beri chu hriana zuena ma se chiang big lo asu chuan a naute chu zel bang chu ti cheturin lo tira anti chelawani chuan an luru manga kullian taka saktur thu hril zui asu chuan a naute ho haw lai chuan defras chuan a ron bia truck driver mai po inching fel thelo mo minarana ni lo ni a hanti chuan asu chuan tunge ni ka hrebi khlainem khoitanga lo kalnge ni geng rual pol pathum te zan kha thil thua a hne vek ania tunge ni a han tilet ve boka truck driver chu tunge ni an hrelo ani anin remna chu atop ti su chu na hril zuya anaute zinga pakhat chuan kongkhar chu ti chiat theilo ani thu aron hril chuan asu chu ti thin rim hle mai asu chuan in chut dana dik lo ni chu ti hian chuta cheu tin chu palu ru chu chuke tammi maya chulai muna chuan chu pa chu ti hlum zui tang hal mai ni tilai chuan SP chuan a hliam chu na ti hleya chuti na ka lai chuan an malama chuan misual rol tam tak chu han lo om zui motor chu halin kong lai chuan lo da fer fur maya mase bola chuan atak chu khaltlang lui zelin motor ta chu suleng lop mai chu ho an kalpel zon huwa chuan phone in SP le doctor chu in biain tamdoen pevat lo ani chuan police hodin mun chu a hlau thonom ti doctor chuan la ron soi zui le tanghala misual ruan tam em awang chuan SP chuan doctor chu mute suar tempula in muturin nawa som tangot maya doctor po chuan doctor le ambulance karon tir hal don ni alo ti ve mai
asu chuan an autte ho chu an ti tlak ngang lo ani ti hria chuan bura chu bola lo dang tur chu na tira ronak po chu kalveng ngal turin a hril zui chuti lain misul te chu police station a chuan la lut thei lo chewa ni thari chuan a unau pa chu ron au vak vak mai a unau pa ni nge in asu chuan a hria a han ngai thla chiang deuh chuti chulam le pon lama mi te anin biak chuan antana thadon lo ti hria in sirlai te chuan ti dan turan ngai tua u far chuan hla chu ring zet chuan an play ta ni misul te point pe thei hek lo le an thin chu rim hle ringot maya zirlai pakhat chu nui var mai ha thil ti chu fu em atin ni chuti lain sp chu hliam wang chuan a khu lo sik hluwa maya relote an temple soipo chun thlengta chuta chun ambulance chun lo ngak don ani asu chuan zel kota thingkung chuwa muin chuta chun lon sela zel chunga chun an lon lu thei nge ringa relote a zela chun alul thei tamai reng ani chuti lai chun constable ya daf chun sp chuwa bin an din hun chu a thalo tak zet ti wa hrila in chunglama chun zirlai tlem te le ma chian om ti soibokin fu fonero chu sp chuan la thei to lovin bola chuan huai sen wang choin in do na hneina kan chang thin tam wang le ral thum nei that wang ni lovin ti na lo fui ve bok chuti lai chuan asu chu zel chunga chuan ron lutin a u ni thari nen chuan an lo vain mua ni thari chuan ama chu chan chuk turin asu chu tia asu chuan ren ni to lovang ti na lo hnem relote a loka patangin asu chu ron kal chuka constable i davle naw de chu na lo machon asu chuan tubo chu kengin midang ten hena chabi chu dila apek du lo wangin constable i dav chu achu zui zirlai te chuan in pek mai aya ti in asu chun lo bei buai ve boka mi pa pathum tele constable i dav chuan asu chun bei ron ta ni in chunglama me che pakhat chu chowin hruiron we cho ho chu halo ti buaya leya chunan tlata hrui po chu pai son daya chuti line in hnuelama asu chu mi pa pali te chuan lo chai buai hne hle mi sualani boka ani chu an hne lo hlea amera chu an tam hne ema wang chu na topa chu nan bo bet thei ta ni kut kol chu ang tin tin ma chuan bun tirin akelam la chu ala mang thei zuya chuti chungpo chuan la hne chuang lo bo bet lein akea chuan kut kol lan bun tir le ta chuta zet zong asu chu puspa ni hek lo le a che thei ta big lo ani misul te chuan kongkhar pakhat chu ron ti chhin a chunga chuan engma chen chun ron lu thea amero chu police station chung tak eron la lu thei big lo chuti lai chuan deep sing chuan misul ho hna chuan an om na chin chu ha lo hril ve zela tempula ambulance san ha thu chu lo hril ta chulam hoi chuan bura le naute ho chun ron tlan ta ni ronak chuan sp chu biak atuma ma se biak tlang thei ri lo ti line ka chi hna chuan bola chuna chan chin a lo hrila bola chu a ma chuan misul ho tu pa ni hrina ma se doctor sura re chuna in ngai zong tlat mai atira chuan doctor sura chuan bola chu misul ani wang chuan ngai na ngal te chim lowa ma se bola chuan anaute ho puina mangin eng tin tin mo a bem thlu thea akal na pianga chuna zui reng mai boxi Chrisel tung sin doctor sura bula chuna in entir all lova anaute ho chuan doctor sura scooty ke te chu anlo ti thep sak thina chutiang chang chuan bola chuan doctor sura chu a phur hong thina ni chutia motora ain phur tak zeu zewa chun ain kara chun mangai na lo piang chho tran ta vekha chu a patient pakhat hian doctor sura chu pong sula tuma a chunga bola chu ron lutin chu pa chu ti hlum ta thak mai ni doctor sura po chun mak ti tak chuna en vong ringota ani veng him tur chun eng ti ma hre lo ti chu doctor sura po chun a hret hiam veta a scooty ke te chu ama zok chuan ti thepin bola motora chuna chung hong thina ma se misul ho tu pa ni ti chu doctor sura chun a hret chuk tlat boxi misul pola tang chuan bola chu aba na ngai ta an inkom na bula luilian fea chuan bola chuan a pistol chu vom lutin misula tang chuan a bang ta ti chuan sa khomi om tak chuan bola chu om chho tranin an pani chuan a in nei tange nge ni Judian in nei taka chuan bola chuan anun dan zong chu kal sanin sura chu a vuan top maya a mai ema wang chuan a thil ti thin zong chu ban san vek mai ni ma se zan khat chu misul rol pol tam tak mai chuan an ni churon panin doctor sura chu an ti hlum sak dai maya chutan ho tu pa chu akut chu ru ro vek ni in a ho te chu an tam tham hle he a chan chin zong chu bola chun ka chin hena chun shilin abula chun sp dana po chu lo om vereng toa sp po chu abula chun ron thruvein bola hena chuan
ani po chuan police ani awangin fa chan ti soya in beina raipur chungin atela chuta chuan apuma an ka wangin anaute chu SP chuan alo chan ve to ni bola chuan anin beina alo thi pal takin ti in SP hena chuan tlero la chuakin hei ka fanu lo peta che ti na nge na ma se SP chuan nang mani peang chu ti na lo nar chutin biak lai chuan reilo te a naute ho chun ron thlenga chuti lain lelama chuan zirlai tele police te po chu chelhei thelo chuan alo om ve mek bok meichia chuan a ma ka hmangai cheti tupa zirlai pakhat chu a hmangai thu alo hril meka chuti an pahnia rilru le ti tak zeta an loin kom lai tak chuan misual te chuan a ngonga ron phiokin hrui chuan an hling tatlat mai banga chuan an pot betlata in chungom ho chuan lo po le tan tuma ma se misual te chuan pon lama tang chuan an pot betlat boxi an pot ne lo ani chuti lai chuan asu chuan a ngong kha zai thler sak ro alo tia misual chuan chu zirlai chu a ngong chu zai thler sakin chuta chuan a thia a hmangai tak bula chuan a boral ta ni zirlai te chuan an thian pa chu an tra chuti lai chuan asu chuan bal mel fe chuan an tra dan chu lo zir sak bok asu chuan chabi khamin perotin yadav chu lo dila yadav chuan a bula chuan chabi chu azuda chumin hu reilo te a chuan yadav chuan asu chu tubo chuan a chulhum ve zui ngal a unau pa asu thilai chu nithari chuan alo mu ve renga ambulance chu ron thlengin police ho chu aron phura chuti lai chuan deep sing chuan ke chu ka try hei ka har to lom tin ambulance chuan lo dila espin hena chuan ke chu ka in tam lowa ka har le ma nei hi tin do taron soijai mai tisuan an zinga chuan deep sing po chu kalve don ta ne ma sen kal chu ma che chuan bura le naute ho chun ron lang ta sia bura le naute ho chu bola chuan alo ma chon don ani anua chuan deep sing chu ron dinga misul tam tok tang mai chu motor atang chuan ron chukin na ron ding chuka chuti line bola po chung ho be tur chu na ron ding chuak ve bok bura le naute ho chu a han ma chon lai tak chuan deep sing chuan huwa chuan ron ding in chemte a phora bola chu a hnung lama train ron vitta thut mai chuti liama torta ka chuan misul te chuan ol sam te in bola chu an be theita alua te chuan voin ni khor khelawin an siam zui ta mai ani SP chu ron tlan chukin ani liam tur chu ol sam te in misul te chuan an thunun theya bura chuan SP chu ron ma chon zuin a liama tak chuan ra sak zui le ngal police station khoi laia bernge koken chuan thuruk ti bura chuan SP chu zota chutian lo in do velai chuan ronak churon kalin bura hena chuan keman kalo dor ve chinange ti ronak chuan SP chu han tramin kapi ka vela ma hian pistol oma churo atia ronak nena chuan helai hin ron kal turani lo sin na lo ti bura chuan ronak ni na dik tak chu halo hre chuak vek to a devras khan alo chui char chara bura chu ron shilani police academia an to para lo nia ani chu posa chun da nga loin CID ang ina thok tlang ngalani kumni chung zet mai chu an gang ho chu lo zir chianga ronak chuan bura chu be tuma ma se bura chu an ne lo hle bura chun choi kangin a pistol chu lak saka aring ru chu a thruai tli sak zui ta ne tuna chuan SP be seina po top ta SP chu misul te chuan an hnu hon maya bola po chu aruang tuya pai turin bura chuna te an hnu zonga atlero in thing ri chuan bola chu aron ti harta afanu chuan a mu nge yang ai ani nakina chuan misul pan hi chun ron leng long maya bola chu ron har le tlat mai sai kang re ka chuan ani na dik tak chu ron lan tir le ta anin be lai kan lo tong zu zong in angai nom lo palange music ngai thale phot mai ango
bura te chu SB phurin motor chuna lo tlan chuak to an nuwa bola chuan fei chu kengin bike in ron ve bok konga an tlan lai chuan bola chuna ni chu va phain an motor chunga chuna zuang kaya an motor chuan thinglian zet mai anin bei boi lai suta wang chuan a chu train bura le bola chu an tladun hlol maya an motor po ding chiang hle aron har chuan nuwa bura le bola chunin sual zuya chuti lai mek chuan Lalgans police station la tur chuan misual tam fe mai chu ral thuam rip tak nen chuan ron thok chuk le ta an ral thuam nei zong ron keng tura ti ni in mi le sa zong ron khom tura tien ni boka chuti lai enjoy ti chuan apa chu alo la hak ve trang mai bola chu chau zeta lo om lai chuan motor chu kachi chuan ron khala ti chuan zipsia chuan kachi le SPT nen chuan chuang ho le ta chuti lain police station pon lama chuan misual ra thum ri tak keng te chu aron thleng to a chung lama lo hola chuan chawe mem to si bola le SP te po police station pon an ron thleng bola chuan kachin hena han zu khaila na em ti na dila zu chuan a hliam te chu a hantify nok chumi zo nuwa chuan pon lama tra police station lu theina chuan bola chu lu ta police station a valu chuan chunglam hodin munder thon zia chu va mutane constable ya daf nena chuan bula chuan an ma ni tran pui tura ron kalani thua sila ti chuan thian pa ruang chu hlomin aru ka chuan alama chuan bola chuan zirlai tele police te chu a hroi chuk ta loka patang ho chuan aloen trap mai ni thari chuan chu pa chu tunge ni ti hria a han mu zong ringo chuan a trimoi oi maya a kai za tang chu naron khur chho dera rambo chu el sa lo ni le ta ni chuti line SP chuan an cocaine man zong chu hal ral lo tum meka July vel chu bola chu na lo dab ve bok misual ro chuan police station kalna gate chun ti chia rocket launcher chuan chunglam chun tin vung mai ma se in chunglama chuan bola chuan silai puak rang lian zet mai chu halo pai pona motor chu tlan chuakin rocket launcher chu in chunglam hoi chuan an kapa nuilama chuan ron tlaleina puak dur mai chuta le saikang reka chuan a puak rang chu haron clear ta zei ma SB chuan cocaine chu lo hal rala chuti lain defras chuan SB tran pui tu tunge ni ti lo hre chuak ve bok chuti lain saikang reka chuan a puak rang chuan misual ho chu lo clear zei a ni thari chu elsa chang to in chunglam anina ka ho mai an mi be chu bola ni ti hremiwa saikang ri rekalaka chun an ni chun te mmc zela achung chang soi tu chuan saikang reka chu a chan chin lo soi zo to a ama wang chun ani po chuna bana hlo ani devras chuan an mi ma chon tur chu saikang reka ni ti hriat chuna in kaplum mi maya chuti line IGP po lo har vele to police station chunga tang chuan zirlai tele constable ya dav chun rod chuka tuna chuan in beina chu top ta SP po mai belkang nu mai a topa zong saikang ri reka chuan a fanu chu wa muveta alai ema wang chuan motor phena chuna biru le azuk mai joiti po chuan apa mu chuan a ham haya apon fen chu a met nau a thom no ther nen a liam tur nen wang chuan saikang reka chuan a fanu chu mu hrea ma se SP chuan wa mu ro ti khana ti ta ka chuan saikang reka le a fanu joiti chu ani mu theita ni a topa zong kum som zet a mu lo a pian tira a mu ba ka mu lak lo a fanu joiti chu sairot thaka chu na muta han pa fa chu an valim te lulem anin ko vong lai chun ka chi chuan an ni chu lo ena a nuk te po lo ul ve ni chuti lim takan om lai chun misual pakhat chu lim hau lo mai thira chu lo lang in a kut ru ro tro mai chu huma bola chu lo le ta mo a ti supa sairot thakaren chuan ain ma chon nge ngai don ani ti chuan movie chu halo to zole ta thlir tu le ngai thatu te atop thlai lo ngai thla ka wangin kaloma lo damula lo hriselula film dang nen in hmule thui kan tum do nia